ole mei ni somni panhi kumsang ni somni panga LBS Suzuki Interbranch Woime Football Tournament round of 16 in khel monom tak mai amveng sautale Lungdai branch te kha boruak an nei lian hle maya ti chuan voini thleng hian soizui ala hlo ane kha in khel kha engwanga boruak nei lian nge ni ti chu tuntuma hian kanen holok don ani he game monom takara hian thil duam lo tak mai thlenga chu Lungdai branch te shem anto chungchang hi ni Lungdai lam lom lo na chan kha chu referee in amveng saut lam penalty pe a unpaid goal lo hun pek bel hi minute so mania TV lama tang chuan minute som pakhat na goal hi lut thungani penalty shootout ta Lungdai ki parena save masa a referee in goal line a penalty in a pe thattir le ne in khelbana Lungdai tan tu te anlom lo ta hle maya hei hi boina bulron in tran chona chuni ta a ti chuan he boina wang hen Lungdai branch te hi shem antoka cheng sanga lai mai chawitir an ni ta ne Lungdai branch te chu amveng south nen anin khel truma anche dana wangin CYMA football 2025 disciplinary committee te chuan shemna anti chuak ta a ti chuan an shem chan te chu heng te hi ani pakhatna chuan in khel zoa fansten khelmuala botol le lung an vomlu chiam maya panhina chuan ground chunga plastic chair ti chiatani pathumna chuan ventilation atangin referee te chu kutthla kan tuma ti chuan palina stadium pona referee te chuak tur darkar thumvel an changa police ko ngai hil khopin har satna an siam zuyani pangana chuan ground sira advertisement board ti chiatania parukna in khelzoa field chunga an luta referee chu kutthla kan tuma ma se security ten an lo dang manani ti chuan hengte wang hian Lungdai branch te chuan shem an tok ta ne ole he thil thleng chungchanga comment then khathi hanen hauteang MFA lampo hi inen fi avian ngai tho referee te hi unfitness ne hi antest ve ngai lo emo ti thei tur hian tournament tran tera phei hi chuan dulkir deu tlan pot lan tha thei lo te hi second referee a hian an mang fawa offside le offside lo po an pharman thin lo tin abik takin round of 32 10 ma phei hi chuan referee te po hi an tlan pe mang lova on the spot a ham aya ti hian an che ve mai hi ni berina lang an tlan tam lo wangin fall an ham dik lo fo maya complain la hian athin rim zoka an natang zel le nga la ti in comment an ron pe a ti chona danga hian Lungdai branch lam thlawang ho lam zongin heti hian mani na tul le in chunglum kalsanin tha le jungsum le paitam taksengin thingtlang atangin an lo kala match official te ti dik zan lo wang le tran lam nei le thutluk na dik lo an siam thina wanga lungoi lo te in chawitir thin hi chu adik chia thin lo dik takin ham se buina hi aum lo deu tur hlo nein match an kondaka dik vak lawa match an kondak te hi chuan tuartir ve mai turania kan shroi tu te hian players an shemang te hian shem ve thin se tlem chuan ma kan son ve deu lo mo ka ngai ve dan tin comment an ron pele boka he hi chon Lungdai lam hi aron on deu ni na langa engpo chu ni se adang hian en zel taila pulal biak ki ma hian hetiang hian ron komena Woime le zel hi chuan competition tournament lian hi chu ti ve zel lo mai ro se veng le khoi nel na liana in erna le ril runat na hriat le mu tur atam mai zel an soyang deuh hian boina tam tak hi chu referee wang ani du khop mai thil moi lo hriat le mu tur om fo hi a Woime zia lo le ngal ti in comment ron pe a hei hi kan senior comment ani awangin han soibel hle kan dua kung le lama chuan ni Woime te hian rui hlo la ka kan film theina tura ta na te ti in thalai te mahun an don puya tin khatianga an a thalo lama ril ruan sen lu tuk lo nan he lam in film na lama khanin han choi san kha kan tum ani kung le lama chuan a dik ve view mai chu ti me kara chuan hetianga buina a chua fo chuan Woime hian in hetiang ang tournament te po hi buat sai zel hi a tha kherem o Woime chuan tlom ngai pol kan nia mi har sa te khatiang khan tran puya dom kang tur kan ni ko tlang tan thei top kan chua thina ni chu tiang kara chuan hetiang kan buat saya mi mal le mi mal in kara te tin khua le veng in karanga te boina lian tham
in hir ngau na thalo a chua pha fo don ai chuan heng te po he thuron pomom tak ni te point ka shevea ti chuan comment dang hi han en ho le tai la local tournament te veng chung district te le adang te tournament atang hian thalai te a ma son na te tumru na te le ma hun eng tak nei kan mu thar zela ma se kan match official a te ro ma son na pakhat ma mu turom lo thung lungdai lungoi lo na hi tran big nei lovin in khel en tu tan chuan an che dan kha za dem tur ani in ka shebik love ka ngai dan le mu dan ron tia nia a mun nge ya en tu te chuan he tiang hin ngai dan an siama a chan chu ni e kan thalai te kan players te football anga chi te po niang chu ma an so na kan fuina ngin thei to pan chua thina ni chumi kara chuan match official te lam hi he tiang konga hianin ma kan son chak lo riau la ya hi chu un sang a hian ani tlat mai he thil hi chu chawang chuan hela ya hi kanin en fi te po kha tu hle in ka ria tin tran big neya mo khelmol chunga hian game hi kan conduct turan lo shim mai ni hela ya hi mitam takhianin kan theilo le tat thin maya chawang chuan a thei tur ate kha thaka lak mai tur ti te po hi ke ka ngai dan ani thina ten chu tiang alo ni lo wani chuan discipline te invo khan na te po kha kan siamanga chumi mang chuan khatiang an tilang lutuk tura kha tam tak chu kan veng theng ti lai te po kha ngai dan thatak ni in ka sia ti chuan disciplinary committee te hian shemna an pek don hian engtin nge an thlir chu ka hrechi alawa ma se heti taka lungdai lam hi an che ani chuan chan thatak kan yang ti hi kan hriat puya poimo khop mai tu te point kan thin rim na na satak kan lan tir ngam chuan chan thatak ka om ve ang ti hi kan hriat angai chu a chan tak chu kan thlir puem tv a en let thei vekani yen let lang u ti in ngai dan ron siam boka adi khop mai ni e tuna po hian he buina chungchanga hian thu dikemo alai lak kan tu mani chuanin anin khelte po kha han en non le taila chudrang chuanin ngai dan te po kha kan siam thein karing ti chuan lungdai lam te po hian ni e hetiang hian referee ten min tran lawani tia ngai dan an siama chu chon ron thin rim pui te po hi kong le lama chuan om ve viawani ma sila in fiam mi ni chuan kan lo thin rim emo alo ni po in atok chin kan rel thiama moi lo lutuk thil hi chu hetiang laka hi chung kanin ven thang me ro chu atul fawani ti chuan referee te hi chuan ti dik lo chang chu an nei ve thin tho ma sela referee te in players te hianin ti dik lo chu an nga zok fawa match official te hi an dem vak ringot zela fans te po hian players te le fans te mu dana match kai shoi ne lo ti hi kan hriat puya tul ve ni kalo soi ve mai mai ni choron tia ni e referee te hian diklo na tam takan neya players te ponan nei bukani helai kara hian in siam that tul lo kan om mang lawani chowang chuan he kan diklo na lai le kan hu fum na lai te po kha kanin mo chu ta tang chuanin ngai dan thara kanin siam thar te po kha atul fawin ka ria ti chuan lungdai branch te po kan tur pui tak zeta chu ti rual chuan ni e an ron comeback le huna chuan thei top chuari ru thar ne na game ron fight zel tur te po khanin du sakna kan hlan ni sela ti chuan match official te po ina henga tang hianin thil tam takha kan zir chua kan ti diklo tam tak te po kha kanin siam that na man ru atan khanin mangtlang taila thalen ka sia atu te ve point ti la kha ka comment pek theini ta sela comment section lama khanin ngai dan te ron soi ve teu khai